suih thui deuh lek ka han sawi lawk a ni. Le Vawichawmah hian Royal Family Pathian chhungte tih hi thupuiah kan thlang duh a, a chhan chu hei Royal Family nih hi a chak awm ve khawp mai a, Ambani fapa te inneihna te khan min ka man lo chu thuhran ni zan min sawm lo hrim hrim a, zut tel ve te kha a chak awm thei lek lek a, ka ngaihtuah mai mai a, an ni pawh kha mi rethei fanu tho chu lo nei ve tho mai a ka tia. A nupui te khan Radhika-i mi kha a nupui te khan an pawisa kha crores 7 vel an nei a, mahse Ambani te chhungkaw hausakna nen chuan Ambani te chuan BPL fund nula an nei ang vel ve tho ni lo nia, hausakna te pawh inchen lo e aw tih kha ka ngaihtuahna khan a lo awm ve a ni. Tah chuan Royal Family engtinge kan nih ve thei ang, chhungkaw tha, chhungkaw ropui tak Pathian chhungte hi engtinge kan awm ang tih kha tukin zingah hian tawi te tein han sawi ta ila. Mahnia Royal Family ve deuh mai pawh ka hmu a, an hausa lo khawp em i innuai ang hi nia. Mahse an nun awh deuh ka nei ni. Anmahni hi UPC lama kan rawn bawlhpui te an ni a, an lo leng a, an pa hi a nawi vel tuk a ni, a dawl ang vel hi ni mai, zawr thei lutuk maw, a hnap ang vel ni mai. Chu vel chu ni, a fanu a fanu te inei ni te kha a inkhawm peih lo vel a, chutiang vel chu a nawi ve tak mai hi nia, a nawi satliah lo tak a ni. Hei a rui pawh hian rui te pawh hi rui category hrang hrang a awm a. A ani a category hniam ber luak beng zeh ang type maw hei hetia ang beng zeh ang type deuh kha a ni ve a. A chung chu a ani ve a ni. Tah chuan in pawh hi la ti ngei then mai lo. A a pian ang hi a ni si a kan tia chutah a sawi mawi deuh chu maw an pa chu maw then tlak a ni thlawt lo hmangaih tlak chauh a ni ti. Kha duh a ka vak duai khawp a ti ka lu a ka ngaisang tuk. I then tlak a ni lo, hmangaih tlak chauh a ni tih kha min hne lutuk. Ei a inkhawm peih si lo a maw? Chuvang chuan i missionary te hi tir ve rawh se kan tia, missionary te hi a hmingin kan sawm sak a ti. Anni chu missionary sawmna hi zanga a nia, an chhungkaw in chawm a, i inkhawm peih si lo, missionary man tal tum ve rawh kan tia, tichuan zanga thawh ve thin a an tia. A bak a chuan mah pocket a lut deuh vek ni awm tak kha a nia. Chulai tawngkam teh chu chu inah chuan maw in nghir ngawmna ni lovin hmangaihna a thleng a ni chu. Chu inah chuan hlimna a thleng a, an fa te lah chu an fel em em a, an pa atangin thil an zir a, mi thenkhat chuan hei zir loh tur hi kan zir thin. Anni chu a pa awm dan atang khan i ang u a, in zir ang u miang he crusade atang hian kan fa ten chawlhna hmu sela tiru a nuam khawp mai. Tah chuan hei nupuite thingpui pe ve thin in awm em aw ka hre lo a, in hmangaih nan inkaih thawh nan zing inkaih thawh nan mawi deuh chu thingpui in pek hi ni tho rawh tih ai chuan zia awm tak a ni. Mantuk zingah enge ni ni inleng kan nei a, khawngaih nu a dam lo mi te a dam bawk sia, a la mutui sia. Tih ngaihna pawh ka hre lo, thingpui ka va lum a, tah chuan ka va pe a, hei aw thingpui a thlum lutuk mai thei ni kan han tih zan chu chu kaih thawhna kha a lo tawk a ni chu. Monday zing a lo nia, nu tam tak pa tam tak chuan kawngka kik mai, Haw rawh, Mami, Mami, Lal hmangaih a han kal tawh hei hming pung atang kal pawp pawp lo mai ni. Chulaiah chuan haw u, dawh thei. Chhungkaw tinuamtu mahni nupuite hahchawlhna chutiang tur chuan pa an hahchawlh ngamna pa ni turin vawiin hian kan inchah duh a. Joshua chuan, Kei leh ka chhungte erawh chu in Lalpa rawng ni kan bawn a ni. Pa principle nei kan mamawh kan ramin. Pa thentum nei, vision nei pa maw kawr pela kuhva a siam sum sum a ei leh ringawt ang piah lam hi kan ram hian pa mamawh. A lum em mai tia lai pawng lang ku ka thu ringawt mai ang lo deuh. Ngaihtuahna tak tak a fate future tur ngaihtuah plan neih pui pa enge vawi nge i ha em tia lo lo dawng sawng thin pa nih te hi ho tum zel tum ua turu pa Pathian ṭih deuh nih tum ang mawi ka tih. deuh mai a awm a, tah chuan hei Billy Graham-a kha a thih khan a fapa in ti hian a chanchin a sawi a ni, Word thum ang chiah a hmang a ni. Ka pa chu a ti, pakhatna a pa chanchin a sawi chuan ka pa chu he is faithful, available, teachable. Ka pa chu Pathian tana mi rin a awm a ni ti a pa hriat dan kha van tha ero. A dawt leh chuan available, Pathian tan leh midang tanin engtik lai pawhin available, on call in a awm a ni a ti. A dawt leh chuan teachable, ka pa chu a inti danglam thei, question kan siam te, suggestion kan siam te hian amah hi a insiam danglam thei a ni ti. Pa tam tak hi chu Kan tui thu tawp a ni pawp ringawt mai. Hmanni khan nu pakhat hi a tlan a, an tlan chiang khawp a, a haw tawh lo reng reng a ti. Chutan sawi chu a pasal a inti thu lutuk a, a pasal a inti thu lutuk a, a thu rawn hi la ngai lo hrim hrim a, tin complain a siam thei lo. Nu engmah a tawng thei lo chuan a tawp ang out. Tlan fang fang ni mai. Chuvangin tukin zingah hian chhungkua te pawh in hauh zeuh zeuh tur. Maw? Nu ho hian an duh zawng te pawh an sawi ve thei ngai. An duh duh sawi sela, an ni phei chuan i duh duh sawi tur an ngah sia. Mipa chuan hei hi chhan vak vak lo tur. A committee nih hi an ti lai a zo der ni mai. An duh duh chuan kan chhan pawh in phut lo. An ang hian an tlak mawi hian a an duh ber a ni. Chumi bakah mipai chu vawk talh ching chu lam hian ro rel ila bazar na a ti chu ti mi ti vel bawr leh a chawhmeh bawr hian ti buai lo la chuan inchhung hi nuam mai ka hria. Mahse vawk talh chin chung lam thu rawn nei tan chuan kha chu a thei lo tih hmak tur a ni. A nu tih dan dan mai tih char char lo tur ka la ka maw ve bawk a na ka lai te kha chu hei pa hi chu a supreme a ni tih hei Pathian hi zing phei chuan pa zawng zawng in chhung inkhawm hi kan kutah dah tur nu ring nih loh hram tum ve a ni. Pathian hi tukah i nupuiin a Bible a la hmak hmak a thu rawh u le a ti tawh chuan second division hi ni ringawt mai ni ang. Chuvangin Pathian ni tu hi chuan pa hian kan tih tur a dah ve hrim hrim hi chhungkaw enkawlna hian hemi a a protocol ah pawhin a ni ve hrim hrim in ka hria a, intih lal vang ni loin pa hi chu head of the family kan nih vangin helam kawngah te hian tang zel turin kan insawm duh a, tin e. Watchman kan nia, pa chu kan inchhungah hlim lo awm em? Harsatna nen a awm em? Chung ang chu engtinge kan kawi khawm ang? Engtinge kan fate nun hi kan siam ang? Chumi ngaihtuahna nen chuan e, thuai erawh chuan i chhuak a ni mai. Han tih pawp te hi a chak lutuk a ni. Chuvangin Pa hmangaihna Isua a mipa bikah chuan kan sawi tawh ber chu Pa chuan pawimawh ber chu Lu Krista zawm ngei ngei a ngai. Chuti lo chuan a fing tak tak thei lo. Pa zawng zawng piang tharna dik tak a nei ngai a ni. Hmeichhia an lo piang thar lo nen hrethiam hrep ila Pa leh Isua nen hian kan inzawm ngei ngei ngai. Keimi a ni aia roreltu kan nei a ngai. Mi zawng zawng hian tumaw zah leh hlauh kan nei a ngai. Chumi ni lo chuan ih kan nun hi maw? A dik thei tak tak lo. Chuvangin Pa Isua Krista nei Thlarau Thianghlim in a hruai Pa ni theuh turin vawiin kan inchah duh nia dawt leh chuan nu ho zawng zawngin best wife, nu nupui tha ber nih tum ang u, nupui lal ber ni loin rorelna hi pa te han chuhpui awl khawp a, tah chuan nupui nupui tha ber nih tum ang u, tah chuan kan tawngkamah te pawh hian tu hei min hau zing sia, nu ho hian mi dang hi ni ve maw hre lo a, phu lo neih chu min hau min hau mai a, a buaithlak duh khawp mai a, phu lo neih tur te in tai ka hria maw, phu lo lo neih hian rin aiin a buaithlak a chan chu a kan sawi tuk khat chu chaw ka chhum ve a. Plan deuh hian chaw ka chhum thin a, hei ka fate an tho har a, nizan meng leh chaw ei ei peih leh awm tih ang type te hian ka lo chhum a. Vawi pakhat an khawrh a, a zo ta deuh vek mai a. Te reuh te chi vang tawh a, kan nu thinrim lutuk a palian ropui mai se. Chhuk zawngin min en a, ka ti reng khan sawi ve rawh le, sawi ve rawh le tih chak ang deuh lek hian mi rawn challenge a ni chu. A student leh nghal khan ka neih lai khan amah vanga nupui nei hma hi ka ni maw? Hei. Ka ler vang pawh lo hei class ka lak lai hian a rawn meng tirh tirh vel a, a inneih mah loh theih loh ni chu mi fate lo ler a ni ka ti a. Ka student mai si kha an lal tawh khawp ang maw? An ni cho tawh lutuk ka ti reng kawng an tawng hei hmeichhe thinrim kawng an tawng maw hei an ti hei an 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 khabe te an an sep deuh ngar ngar a maw a rawn ti a e ka rilru tak chuan khang lama kha chu ka ti deuh lek a mahse ka ngaihtuah a thiam lo kha ka ni bawk si a tin kan inkhawm dawn bawk si a han thinrim kha dik si la a ni khawp mai ka ti a ngawi reng ka ei a ka ei ka thei awm zawin ka ei zo vek a kham hmak a la ti reng teh kha khan ang khan ang tih an inpe char char ka la tih dan tur tha kha ka ngaihtuah ta. Heng silna hian ka lo ding a, ka lo sil zel. Hawi a ngai lo teh a, kumin chu heng sil a lang tlat ka tia, ka lo sil zel hian anmahni zawng hriat a, ka sil tui chu heng sil ka chak tlat a ka tia. Aw, chutah chuan inkhawm kal tur kan inchei leh tak tak chu amah kha kan ti van chhe lo. Kan ti chu hemi inneihna hi enjoyment a ni lo va, inneihna hian enjoyment turin kan innei lo a, adjustment turin kan innei. Chu chu kan hriat reng a pawimawh. Enjoyment leh adjustment a ni ang a, pakhat a thinrim chuan pakhat kan lo leng ang, pakhat a sang deuh chuan pakhat kan lo liam ang. Chutiang chuan nu hian han ti chho leh tai la tur han chang tai la, tah chuan nu zawng zawng hi kan tawngkam hi a uluk theuh thei a. Hei vawiinah pawh kan zir thar atan a tha chu i Sari chuan a pasal Abrahama kha engtin nge tih kha ka Lalpa ti. Vawiin nu lo inkhawm zawng zawng ten Kristian chhungkua hi hlawkpui kan duh te inhaw vel leh in pasal te inkhawm lo lawk ngei ang. A mai zawk ah pawh kan lawk ka Lalpa a ti. A phu nasa ngawt ang. I Lalpa, i pasal kha maw king a nih chuan queen i ni ang. Kan tawngkam hian kan nihna a hriat thin, kan status a keng tel thin. Pawimawh lutuk. I fapa te hi ka lo hrim ta che ka va inchhir e aw te tih mi a lo tur. An ni kha lo inchhir fe mai thin. Chuvang chuan kan tawngkam hi pawimawh lutuk. Chuvang chuan kan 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 nu kan nupui atang chuan queen kan ti a. Chuan tunge ka nih tur chu in hrethiam mai ang. Cook ang vel tawk chu in chuan e i nangmah kha chief cook a ni a sang thei lo ber reng a. Chuvangin kan tawngkam hian kan nihna hi a keng tlat mai ni. Chuvangin kan sawi chu royal family ni tur hian kan tawngkam hian min ti royal rawh se. Tiraw kan tawngkam leh kan nun dan hian royal family min siam rawh se. He laiah in leh lo tha ni lo kan hlim chuan maw eng khum pawhin khum nuam ber a chang thin. Kan veng pa ka sawi thin a, YouTube a lamah te pawh then chuan in lo ngaithla tawh thin a, Puentia kha sa sa ser kha hei Mizo reng reng chuan vawkah hian a nak kan duh deuh ber, a nak hi kan zut ti vek che a nak in a lo daih thin si lo a, a lu te a nak a lo ni bawk si lo a, tah chuan an complain thin hei pa LD A mawng tam ti te mi pe a te pawh hi en ta che a nak kal zel ti kha a lo ni vek a ke te pawh hi nak kal zel hi lo ni vek thei tak tak mai a lawmawm tak mai ni chu maw a nak kal zel a lei zawh tir vek thei mi hi ang ti hlim em em mai tah chuan chang lo an awm a chang lo na pawh nui kar leh a tha ber chang an ti a lawm deuh hian chang lo kan haw thei chu. Chu pawn a sawi chu kan nu lehna kan thu pian pakhat chu kan khum hi khum nuam ber a siam a aw, khum hlu ber a tah chuan enge ni Dunlop thar kan lei lo a, rizai thar kan chah pawh ni chuang lo, a nihna ang ang khan kan awm tawp a, chutiang chuan kan ti a. Tah chuan chuta kan kum nuam ber kan siam dan tak chu tiang hi ri ni kan inhau miah lo ang. Hlim takin kan tawngtai dawn thin a. Tah chuan kan kum hi nuam a inhauh dawn pawh hian a. Kum nuam ber kan tih tawh kha kan ti tam chhun leh thin a ti. Niminah kan sawi tawh kha, inchhungah pawh hian ngatinge ka inhauh tih kha tawh niminah kan sawi tawh a ni chu. Kan tawng hi a rin poh leh kan tawng leh relationship hi lo inhnai maw? Mi kan an vak vak a, kan inhauh vak vak chuan kan thinlung a lo intap vang a ni zawk. Thinlung a inhnaih chuan maw tawng rin hi ngai lo reng reng. Patling a ang bawk a, kan nu a ang bawk a chuan kan thinlung hi lo inhlak tawh thin a ni. Relationship a that chuan maw nula ri mah hian a chiang, zan rei telh telh a, kan tawng zawi telh telh a fiah tulh tulh. Thinlung a inhmuh tulh tulh a sawi rim hi ngai tawh lo reng reng. Chuvangin relationship, Isua nen kan relationship pawh chung chu a lo ni thin a ni. Chuvangin kan khum hi khum tha ber ni ngai lo nia, khum thar chah, online a chah reng a ngai chuang lo, chu khumah chuan hmangaihna che ila, hlim ila, nuam sela, tichuan royal bed a lo chang thei ang. Chutiang zawng chuan nu ho pawn han ti tel a tur nui sang ila, kan aw te hi ngaihzawm awm sela, a slur tel lo sela, tiraw, a slur tel lo sela, slur tel hian chhungkua chu kan buai, i lo fel zawk a nih chu an ti tawh chuan hei buaina a awm ngei chung ang chi chu kha taka na ti royal lo chi ni, royal lai va pai chi ni chu maw chu chu ni tin Pathian hian that dan vekin min neih tir. Mipa chu muang chuang a kan thluak process turin a siam. Chuvangin hmeichhia in hawi ve zung zung te ei nghal char char tura min beisei in in bur thin. I pa hi lel lul a tang buai che maw mipa chu kan thluak ah hian nothing box a awm a ni. Chuvangin a in process pawh ngai pa a an ti a tan a zut tan a zut process te te chu kan rawn hawi thin. Hmeichhia chu everything box a awm a, engkim hi ngaihtuah a, phone an bia a, nau an kuah a, chhuat an nawt a, TV an en a, min rel char char a, everything box kha a ni chu. Chuvangin mi in ang lo Pathian in min siam tih hi kan in compromise a ngai a ni tih lai hi kan hriat a ni. Tichuan kan ni i pa tawng tlem hi chu aw an tia, bakah mipa hi kan tawng tlem hrim hrim ni lo. Nangmah hian min chhawk lutuk a, sawi ve ngai kan ti lo ni. Chu zawkah chu min hriat thiam ve kha a ngai a ni. Maw he nu ho chu tlangpuiin Japan khaw nuam kan ti ang mai, dak zar zar ang chi kha kan kal ta chuan kan tawng ka chhuak chu chia al khawngaihna, in hmangaih tawnna maw, in hmangaih tawnna vawiah pawn kan haw hi hlim sawt ila, nuam ti sawt ila, ru khawvel thar siam ang u. Kan sawi tawh thin, kan pasal te an haw hunah ka lalpa kan va ti chiah lo nih pawn kal pahin ka duh pa a khaw a nuam dawn lutuk. Patling zawng zawng pawn kan haw pahin kan nu nupui te an lo awm mai thei, han khawih zauh ila an dar velah te dar hnuai deuh hret te pawh pawi lo mai thei a, tah pawh chuan chhe thei lo nu ui i i ti ang lo an ti a nui tho tho ni chu khawvel hi a ti nuam vawiin kan sawi chu chu royal family din tur hian maw Pathian in a min pek sa hmang vek hian a ti thei kan ka te kan beng te hemi a a gifted Kan neih sa vekin a hlim theih. Kei chu sum kher ten hlim kan tum a, in lianpui kher ten hlim kan tum a, saron par te nen hlimpui kher kher kan tum a kan buai hi. Hei a hlim awm deuh hi maw? Chutiang chuan in fate pawh zingah an tho hian aw Bawihte i van tha tak te an ti la maw? Thawi hai hi kan lawmpui che te an ti la hei khawvel hi a nuam. Niminah kan sawi tawh, zing dang a tuma tho tha lai chu a sual tlangpui tho lai a awm thin ho hi maw? Chuvang chuan kan fa ten thawng hai ten lawmpui tur a ni. Vakir tui deuhin aw te kha tira an ha tho tho chuan kha kha a pawimawh lutuk kan sawi tur chu kan inhauh na hi a ho em ni. Thawmhnaw dahna hmuh loh tih vel hi ring tih ang vak zel. Mipai thil zawng turin Lalpan min siam lo hu tih maw? A chhan chu khawnge teh aw khatah khan khawiah kha khalaiah khan tih pawh kan hmuh thei miah lo. Eng emaw ni blindness eng mai kan ni teh. Nangni ho hian eng nge aw finlaness nge eng nge ka hre lo khalai kha kan hmuh lohna a rawk a. Hei i hmuh loh hi eng nge i put? Ka lai tak a, pa i tan ka va tha em ti mai ula chu chhungkaw in nuam a ni mai maw? Ka van tha reuh em maw? Tleirawl thalai thalai ah tlem sawi leh dawn thalai te ho chhungkaw tan active ang u chhungkaw tana tawngtai hi hei zirtirtu ka ka zawk thin chu enge i chhungte tan ni tur teh e ka zir chuang chuan malsawmna ka ni dawn em ti a tha ka ti lutuk mahse chu aia ka sawi thin chu Tlen i lo zir hian maw malsawmna ni tawh, khum i lo siam hian malsawmna ni tawh, ko apianga i ei hian malsawmna ni tawh. Hetah hei kei chu kan chhungte tana that thar hi kan tum lutuk a ni e, nitina i that hian malsawmna ni daih dawn chu. Chhungkaw chhehchhawn in awm em aw ve a, chhungkaw chhehchhawn kei chu nupui pawh nei ila an unau zingah a chhehchhawn ka va thlang lo. Nupui an tha ber. Noi no ho hi neih inneih ni thleng chen tangkai a tukah hman na awm lo. Chuvang chuan mi tangkai chhungten an auh zin ber bang inphar tir chak awm khawp mai a, bang phar chiah lo ila chhungten an auh zin ber an koh zin ber i nih chuan in unau a ti fel ber tih a chan chu hei nu leh pa kan ni tawh maw an koh mama lawks Lawks! Hei kan ko vei peih lo saw Lawks nena a ti thei lo Khang ho kha kan ko peih lo chhungte hriatloa chicken dinner ei ho hi kan ko tak tak peih lo. Chuvangin chhungte an koh zin ber i nih chuan yes pawisa pawh min dil la a tlangpui pek kan awlsam tlangpui maw chuvangin Naktuk zing atangin khawtual awm phei chuan inchhungte khan thawh mai thing chuan min thut teuh mam hi piang thar mai chuan nu hei thingpui aw pa hei thingpui aw a tui tur atan ka peih na maw chumi zah nu tiffin ni dang in ka mamawh hlek an ti a min pe hrim hrim hei pawimawh tur chu engatinge kan that leh that a inlawm thin chu tak mai chu fel hi malsawm dawn a ni. Tin, 95% vel hi chu Pathianin malsawm dang che i nu leh pa te a kal tlang vek ang. Chuan nu leh pa thu awi hi Pathian malsawmna dam rei na a ni. Nu leh pa thu awi apiangin malsawmin kan awm zel ang. Helaia college kal Women's Women's College kal a awm kha. Khawlaia kal kha man deuh khan kum li kal ta veka hmeichhe pakhat Aizawlah kan inhmu a, chuta a sawi pah chuan Anthropology ka la a ti. Chumi in a sawi chu Anthropology kan la vawikhat chu nau neihna hian kan duty a ti. Nau neihna hian kan va duty a, tah chuan nau neihna kan va duty chu vai nu hian nau nei a ti. A hlau bawk chuan nau ti bawk se an khuar bet a, a chak nasa lutuk a ti. Hrehawm te a thlang hnih fim tla zawih. Nau an nei a, nau neih kha lo rap phak lutuk a, a lo eng nge ni thisen chhuak nasa lutuk a, a inhliam nasa bawk sia. Nau rawn nei a, a thlan fim zawng zawng a tla vek. Khalai nau neih dan mihring lo pian chhuah dan kha ka ngaihtuah ta a, rap thlak ka ti lutuk a, ka lo pian dan ka nun a thisen ka damna tura ka nunna tura min lo pai lai mai a hrinna ringawt pawh a lo rapthlak lutuk a ni. Tah chuan chumi ka hmu chiah chu nu hmangaihna ka hre thar a, ka chhuak a, ka phone ka on a, Aizawl ka nu ka phone a, i nu ka han ti a, enge ni bawihte te ka hmangaih che ka han ti ti, ka hmangaih che ka ka tana a tawrhna zawng zawng kha mi khan min hriat thar tir a, Ka nu ka hmangaih che tih khan hrilh a ni tih chu. Chuvangin chhungkaw hi ho kan inhmangaih thu te hi inhrilh mawlh mawlh ang u. He leiah hian rei kan awm ho dawn lo. Kan awm ho chung hian inhmangaih theihna zawng zawng inpe char char ang u. Tih hnu chuan eng ang pawn tap ila maw tih ngaihna awm tawh lo. Vanah chuan kan la inhre mai thei ang mahse chhungkaw bilin kan awm dawn tawh lo. Chutih hunah chuan kan dang chhunga Pathianin chhungkaw awmkhawm thei tawka min siam avang hian u, Royal Family i din ang u, kan chhungkaw group ah te i active ve ang u, phone theih reng tha lai nih tum ang u, balance ka nei lo a tih hi i sawi nan ni tawh lo sela tru, chhungkaw chhehchhawl nu leh pa care thiam ni zel turin vawiin kan inchah a, chuta tan chuan hei tur lai hian i card an siam thar mek a, Mizoram tawi tak a zir chu i kan chhungte pawh lo hrilh vek atan tha ka tih chu tunah card an siam thar i kan nih theih ang bak ni lo ila rinawm ila golden card kan duhna lamah hian card pawl neih phet tum Mizoramah an awm nual mai chuta ka rilru alawm chu golden card aiin golden god a inhmah tur a ni golden card aiin golden god a inhmah tur a ni. Tar leh Pathian nia hian GKP ho in conference deuh area an nei dawn a, tah chuan thalai man tlak tih registration ah min puah tir a, vawiinah chuan ka share chak khawp mai chu a thalai ah chungchang ah amaherawhchu sawi zui ka lo leng eng pawh ni changin vawiinah hian kan chhungkua hian Pathian chhungte kan nih avangin Pathian hi lal ber sela, Isua a lal ber chuan Chhungkaw ropui Pathian chhungte Royal Family kan ni dawn. He leiah hian harsatna pawh tawk ila, buai ve deuh thin mai ila, Isua kan neih chuan chu Royal Family te chauh chu vanramah kan kal dawn a ni. Chuvangin Isua ropui ber sela, tu in pawi chenna chu rap in chawl buk ni se, kan in hi a mawi leh a len leh a tet a teh lovang u. Mi inah kan awm em tih hi a pawimawh ber lo. Lal Isua mi hriat chhungkua te kan nih chuan a lo tawk reng mai a ni. Lalpa mi hriat kan nih chuan kan tan hian a lo tawk a, lawmna tur hi a tam lutuk a. Vainia pawh hian ka sawi thin, mimingah pawh ka sawi tawk a, tawmna kan hmang teh ang. Tunlai hla ka duh dal em em chu, mifing leh remhria ten an daih zo lo, kan ko ah Lalpan a nghat. Vainia hian mifing leh remhria ten daih zela kei hi engmah ni lo i he zingah hian ka lo tel lovang. Mifing leh remhria ten an daih lohna tlangah ka lo kal ve. Chutiang chuan tukin zingah Doctor Lo Chung Luan min rawn phone a, fakna thil tih theihna ka sawi dawn a, i hla pakhat Zoremana a sak, Ka zawng zawng hian fak che luam, ka engkimi ta a ni tih kha eng i phuah chhan tiin min rawn min rawn zawt a, ka sawi lang zawk duh a ti. Chu tawi te kharna an sawi ka duh a, hei keini chu kawngpui khawchhuak kan ni a, ka nu pawi pawl thum pa zo mi rethei family ni, Kei hi ei chhiat lai ber apiang nge ka nih ka hre lo a, ka te fal em em bik a, ka u te chu mi pangai tiah vek an nia. Tin, kan chhungkaw in a pasarihna ka nia, seven number hi eng nge nih ka hre lo a, ah kan lo te fal a, mi hian min star vak lo bawk a, hmelchhiat thatna te kei chuan man tawk chawlh ka hrilh ang cheu, hmelchhiat mai chu ka ni, tah chuan tlai khat ka kal chu Lalpa tunge maw ka nih a mi hria. Ka nupui pawh chu a fel sia, Pawl pass mai ka innei ta mai sia, under matric a ni ka nupui pawh. Mahse tu tin chuan Pathian khawngaihna min kalsan ngai lo, min hruai thin, min awmpui thin. Lalpa tunge maw ka nia mi hria, ka chhungte pawh tunge maw an nih Lalpa, dai kil kar mi thingtlang naupang mual eng hmu pha lo, engvangin ka hmangaih che min tih. A protocol ka chen a, Pathian ropui lutuk in kei min hmangaih hi mak ka ti thin. Chuvang chuan ka ngaihtuah, chuvang chuan Lalpa ka zawng zawng an fak che nia, ka engkim ni tan, vawiin pawh in lam leh lam lawih ka khel lo, keimah leh Lalpa in kar ni ka zawng zawng a fak turin ka lo kal a ni. Kan zawng zawng hian fak ila, ka engkim hi tan i ka hmangaih che, ka hmangaih che. Ka zawng zawng hian fak che nuam Lalpa tiin min eh Pathian in hla min pe ve a ni. Ho kan zawng zawng hi Lalpa fak ila, kan theihna zawng zawng hian sawi mawi ila, Royal Family kan nih hi. Kan kan status ah te, kan background ah te inteh lo u, Pathian mihriat kan nih chuan kan tan a lo tawk reng a ni. Thuchah kan sawi Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Pathian mah kut i ṭan ṭan u. Lalpa, chhungkua zawnga chhungkaw ropui ber Pathian chhungte min vuah vai turin zela i hming kan fak a che. Lalpa, thil ropui tak nei lo mah ila, nang kan neih te chuan a tawk reng a ni. Vawiinah hian Lalpa kan Pathian nangmah neih zel dan hi zirtir la, van chhungkua kan luh theihna turin kan thlarau lam nun ngai pawimawh ber a, chhungkua ngai pawimawh zel thei turin Kohhran hote min ti chak thar zel ang che. Lal Isua mingin kan dil a che. Amen.